components of gateway of tally. Gateway of tally is the main entry point where any part of the tally can be accessed to perform any tasks. Gateway of tally chu main entry point kan tia ro tally kan lu rol chi a ron lang saber kan paste mu saber kha gateway of tally kan tia chon components chi sang ania chu kan hawanga first na chuan horizontal button bar heta print te export te lai hei ho hi horizontal button bar an tia chuan next chuan main area an tia main area ho chu hei helaya divide na in left le right hi main area an tia main area chu chhian chen changa chu current status le tally menu ti a left le lampang ho zong an tinan he gateway of tally ti hoi lampang ho zong atanga ani ka mouse cursor tur na ani square ho zong hi current status an tia a left part ho zong current status chuda chuan current period te tra current period te current date te kan select company te katiang kha kan hre thea current active ho kha kan hre thea chuan a ding lampang a right part a square ho zong hi tally menu an tia a right part ho zong hi tally menu an tia chuan next a chuan tally product info part hei product kan hmuh tro helai version ti te license te calculator hemi omna ho zong hi tally product info part part an tia so next a chuan current path chumi omze chu heta at nuai bera tally main ata gateway of tally hemi line phei hi current path an tia tally solution hemi phei chumi omze chu helai hian hei tuna hian tally main menu tangin gateway of tally ka om dina kan calculate chinanga ka omna hmun khamin hri zel don hei tally main tangin gateway of tally ka kala chuan accounts info ka kala ledger ka kal entinan thil dang kan lo ti chawa khan mi thil ti lai kha khua nge du o te kan hre lo chuan noi ber hi a current path hi kan enang chuan tally main ka kala gateway of tally ka kala accounts info ka luta ledger ka luta ledger creation ka luti chuan a last na chuan vertical button bar lampang a right side ani ho zong hring ho zong hi vertical button bar kan ne an tia chuan chuta chuan F1 te alt F1 te F2 te alt F2 te oma alt F3 te heta company info lu buai ngai lo khan hei select company short company khatiang kha directing kan shortcut key chu F1 kan hme chuan select company alt plus F1 kan hme chuan short company tina chuan khang zong kha components of gateway of tally nia first na chu horizontal button bar kan tia chuan main area khan current status a left part hi square a left part hi current status an tia a right part hi tally menu an tia chuan heta product in zena ho hi calculator te khatin in zena ho kha tally product info part an tia chuan a hnuai ber hei tally main atanga gateway of tally khatin vel kan kalna hmun kha ngan kan position kan current position ko hmuh tu kha current path an tia a hnuai ber tally a hnuai ber kha chuan a right side a vertical button bar a awm bawka chu ho zong chu components of gateway of tally a ten ho chu